laptop driver kan update du emo kan download du ani chuanin kan laptop serial number kha kan laptop hnuaia hian heta hian a awma chu kan copy anga text file te kan danga chuan Google kan lut ang Google chuan kan laptop brand ming khan kan zong to banga driver laptop brand ming le driver kha kan belanga tu chuan download ti te boka bel thaya kan search mai don ni aron lang masaber kha aron lang masakper lo pon a hriat to mai don ni kan lut to panga chuan software and driver ti kharon langa chuan an hnuaia thlan tur te langa HPB ka hi chuan thlan tur langa laptop kan thanga chuan heta hian serial number chutna tur kharon langa ni china kan soyang khan kan laptop serial number kha hetain kan chuanga kan submit anga kan laptop kha aron detect mai don ani hei hi brand danga phei chuan auto detect te ni thina ain detect mai lo chuan ti khan kan chuanga kan submit anga ti hian a driver kan laptop driver ho chu aron lang to mai don ani kan driver mamo ber kha bluetooth ani emo ang driver pon ise hela tang hian kan hmuto mai don ani chuan download button kan hetanga chuan kan download thai ani mai kan download anga azo ka install anga azo ni mai khati song kha ani e